Zan inah a fate inkhawmna hun tha tak min pe lehtu Israel te Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Zan ina kan thupui hi siam thar lehna thalaite nunah tih a ni a. Siam thar lehna han tih hian thil tam tak a kawk thei ang a, hei thil hlui thil hlui tawh han thar thawh te, hnuaihlawn tawh han tuai thar leh te pawh kha siam thar lehna chu a ni thei tho a. Amaherawhchu zan inah chuan Pathian thu in eng nge siam thar lehna tih hian sawi a tum tih te kha thiam ang tawkin zir hona kan nei dawn a ni. A hmasain Pathian lehkhabu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Thunhnih Korin bunga changsawm pasarih Thunhnih Korin bunga changsawm pasarihah hian chumi avang chuan tupawh Krista a a awm chuan thil siam thar a lo ni ta a, thil hlui te chu a ral ta a, ngaite u a lo thar ta tih ziak kan hmu a. Tichuan Galatia bung ruk changsawm panga ah hian siam thar lehna lo chu serh dan hi engmah a ni lova, serh dan loh pawh engmah a ni hek lo tih ziak kan hmu a ni. A thu kan chhiar deuh pawn kan zat an malsawm rawh se. Amen. Ah he he ah khami Pathian thu kan han chhiar takah khanin eng nge a kawh tum ber ni anga han ngaihtuah chuan ah mihring hi eng ang pawh hian hmasawn tumin theih pa tawp hi chhuahin thui tak kal tum mah ila. Pathian nen Pathian ata ah Pathian thlarau thianghlim siam tharna kan dawn loh chuan thui tak hi kan kal thei chuang lo a ni. A tawpah chuan kan mamawh chhanna awm lo ata awm a ni min dintu Israel te Pathian bawk hi kan mamawh ber chu a lo ni leh tho tho thin a ni. Chuvang chuan ah mihring chu engmah lo mai kan ni Pathian thlarau thianghlim siam tharna tel lo chuan tih kha hre reng ila a tha ang e. Umm tichuanin kan thupui siam thar lehna tha lai te ah tih kha han sawi dawn ta ila kum sangkhat zakua sawmriat pakhatah khan UNO General Assembly chuan thalai te hi kum 15 atanga kum 24 tiin hi thalai te tiin a lo pawm a ni. Tichuan ah kum 2014 a Indian India Youth ah India National Youth Policy khan kum 15 atanga kum 24 tiin thalai te hi a lo pawm ve leh thung a ni. Umm Chutah chuan ah Mizoramah te hi chuan yma member tur hi chuan kum 14 atanga a chung lampang zawng te hi ah eng nge thalai te tih hian kan pawm leh mai a min pawm leh mai a amaherawhchu ah eng nge sorkar hnathawhna ah te hi chuan kum 60 thleng hi hnathawk thei tur chin a an ngaih ah kha a ni ve leh thung a ni. A enga pawh chu ni se Thalai te tih chuan kawh ah eng nge kan duh duh kan tih theih lai a thu hi hrilhfiah leh chiam pawh a ngai lo a, kan duh duh a kan ah kan tih a kan duh duh kan kal a ah kan vang lai tak hi ah thalai te tih hi chuan a kawk mai a amaherawh chu ah thalai te hi hetiang ang kum kan nih lai hian ah thil eng nge mahni duh zawnga han tlan te nuam tih zawnga han tlan te hi a awlsam em em a. Mah amah erawh chu Pathian pawhin chumi lai tak kan vang lai tak chu a lo duh ve tho a ni. Lalpa pawn a rawngbâwl tura min duh lai chu kan chak that lai, a a tul apiang kan tih theih lai, ah kan kan rilru in thil tam tak a ngaihtuah a, thil tha tak tak a ngaihtuah chhuah lai pawh a. Enge ih kan taksa ina a la support theih lai a la zui theih lai kha a ni a ni thin a ni ah chuvang chuan thalai te hi ah kan that lai kan that chhung hi a rei lo a chumi chhung chuan lalpa rawng hi a kan theih ang tawk a ball hi kan bat ah kan tih tur min siamtu min dintu tana kan tih let ve tur a ni tih te pawh hi hre reng ila a tha ang e umm tichuanin. Ram hmasawnna kawngah han en leh ta ila, thalaite hi ram hmasawnna kawngah hian mawhphurhna sang tak kan nei a ni. Khawvel ah ram hi hmasawn leh chuang tur awm lo khawp a, ah eng nge ram changkang hi khawi ram mah hi a awm lo a ni. Heng ram hmasawn develop countries kan tih ho zawng zawng te America te pawh khu ni se ah an ram khu hmasawn leh zual duh hausak leh zual duhin an buai vek a ni. Chuvang chuan. Kan ram ang te phei hi chu hmasawn la ngai nasa em em kan ni a, ah chutiang kawngah chuan thalai te hi kan pawimawh em em a ni. Heng ram ropui kan tih te hi han en ila an thalai te hian hna an thawk nasa em em a ni. Thatchhiatna in a tibuai hman lo a, ruih theih thil zuk leh hmuam engmah hian a tibuai hman lo a ni. An thalai te hian an theih patawpin ah. Mahni kawng theuhah hna an thawk a ni. Mahni tlatna mual theuhah rinawm takin an thawk mai a ni. An ah an thalai te hian tin an ram pawhin hma a sawnin an ram changkanna ah pawh ah mawhphurhna sang tak an nei tih inhriain theihtawp an chhuah reng a ni. Heng ram te hi kan entawn tur an ni a Mizo thalai te pawh hian umm enge thatchhiatna in a bawih tlat te hi nih a hlauhawm em em a ah khawtlang tihhreawmtu leh tinuam theitu khawtlang ah ral ṭitna leh ral muanna hi kan kutah hian thui tak a innghat a ni tih hi hre reng ila kan thil tihna apiangah taimak te hi chhuah ila ah. Enge thatchhiat chu tlak ranna bul a ni a, tlak ranna chuan enge a hrinchhuah kan tih chuan ruk ruk te, dawt sawi te, ah enge mahni neih phak bak a khawsak tumna te a thil tha lo tinreng hi a hringchhuak a ni. Chuvang chuan ah kan phak tawkah kan hma a tih tur awm awm te hi ah theih pa tawpin ah enge thawh tum ila. Kan lo taima lo thin a nih pawhin eng nge mahni insiam thar theuh tum ila taima khi kan theihna kawng zawn apiangah chhuah thar zel ila tih kha kan han sawi ka han sawi ve leh duh a. Tichuanin ah eng nge technology in ah technology a thang nasa em em a Mizo te pawh kan ah hengah te hianin heng Khawvel thang zel hian min run nasa em em a, hengah te hianin kan intihchhiat tir hi kan phal tur a ni lo. Chu ai chuanin ih heng te hi a lo hmang tangkai tu kan hna tih awlsam tu nitin nuna min pui tu kan nih tir theih zawk tur a ni. Heng khawl te mai mai ai hi chuan Pathianin min din dan hi a ropui lutuk a, Lalpan min din dan hi kan thluak hi eng khawl mah ina a hneh theih a ni lo. Chuvang chuan. Ih kan chung nun zawkna hi lan tirin heng te hi in ei chhiat tir loin kan nun kan nite nunah awlsamna min thlen tu zawk nih tir hi ah tum theuh zawk ila ah kan chung nunna hi a tha zawngin hmang hman tum ila hre reng ila kan rilru te tuai thar ila tih chu chu hre tlang ila ka duh bawk a tichuanin hei Mizo khawtlang dinhmun han en ta ila. Enge Mizoram pum huapah hianin thihna a tam em em a ni. Nitin mai hian kan thi a, a bikin Mizo mipa te an boral nasa em em a ni. Tunah hian Mizo mipa te ah hian Mizo hmeichhia te mi tam sing chuangin sing hnih chuangin kan tam tawh a ni. Khatah khanin ih ram leh hnam humhalh kan duh bawk si chuan. Ih enge Mizo mipa te hi kan ṭan a ngai a ni a bikin mipa te kan fuih duh cheu a Mizo mipa te hian ih ruih theih thil zuk leh hmuam ei leh in insumna tur a tam lutuk ah heng neuh neuh te hi in enfiah ila insiam thar kan ngai a ni intuai thar kan ngai a ni tih hi inpawm ila a ṭha a umm. Thlanmualah nitin kum 30 pawh tling lo, kum 50 pawh tling loin mi tam tak kan invui liam a ni. A thi tam zawk hi mipa te an ni leh nghal a, chuvang chuanin ṭan hi la thar deuh ila ah khitiang umm eng nge ram ram ropui kan tih zawkah te chuanin umm an nitin an nun khawsak dan te an uluk a tin ah. Ropui takin kan mihring nau mihring pian dan te hi a ropui em em a ni. Engmah hi eng nge ah thil rel fel thlap sa apiang kan ni amaherawh chu hetiang nun ropui tak kan neih lai hian kan tawp dan hi a ropui lo thin deuh em aw ka ti a chuvang chuan heng te hi in enfiah ila umm nitina vui liam ah. Te invui liam tur enge thalai tam tak uiawm tak tak te hi kan nunphung te hi inzir chiang ilang chuan heng te hi kan tlem thei deuh zawk in a rinawm ka ti a ni. Umm tichuanin ah bible bible ah khanin han en ta ila thalai ah te kha Jeremia kha Jeremia chanchin han sawi ta ila, Jeremia kha Pathianin a ko a ni. A koh lai khan a la naupang em em a, kum 18 atanga kum 19 emaw chauh kha a la ni a ni. A la naupang em em a, amaherawh chu umm Lalpan a duh a, a ko tlat si a, a koh dan lah kha a duhawm a phur awm lem loh khawp mai a, a siam tha tur te, pawt chhuak tur te leh umm eng nge. Hriat tur te khan a ko mauh mai a ni. Khatah khanin Jeremia khan a huphur a, ih chhuan lam tam tak a nei ve a ni. Amaherawh chu khang a chhuan lam te ai kha chuan Lalpan a kohna kha a ropui zawk a in a zahawm zawk te pawh a ni ang e. Lalpa thu awiin a kal a, tichuanin Lalpan a awmpui a, hna kha tha takin a thawk ta mai a ni. Tin ah Gideon-a khan en leh ta ila, Gideon-a kha Midian ho khan an ti duh em em Gideon-a te ho kha an ti duh em em a, chutih lai chuanin ah. Gideon-a kha Lalpan Midian ho bei tur khan a ko a ni. Chuan a hlauin chhuan lam te pawh a ngah em em a, amaherawh chu Lalpan a rawn koh lai khan Gideon-a kha keimah chakna ringin kal rawh ka pui ang che a ti a ni Lalpa khan. Chutiang chu chuvang chuan Lalpa chakna ringin a kal a, tikhanin hnehna ropui takin a rawn ding chhuak ta a ni. Thlangte kha hre reng ila, Lalpan min pui dawn a ni. Insiam thar kan tum a, insiam that kan tum a nih chuan Lalpan min pui em em ang. Kan thil tih tha lo te bansana insiam that kan tum a nih chuan Lalpan min pui dawn a ni tih kha hre reng ila a tha ang em. Tunlai thalai tam tak hi ram hmasawnna Chu sawi loh chhungkaw hmasawnna pawh ngaihtuah thei lo, mahni pawh in ngaihtuah thei lo khawp a, ah eng nge thalai lak tlak loh ti tawp mai ang kan tam tawh em em a ni. Ah Mizoramah hian nu leh pa te hian zan khat mit chhin umm zan khat mit chhin tawk ta ila min boral san ta se kan nu leh pa Ah eng nge naktuk ah ka iang a engtin nge ei ka zawn ang tih pawh ngaihtuah fel lo. Thalai hi kan tam em em a, heng te hi inhmu chhuak in inngaihtuah thar ila ka ti hle mai. Umm thatchhiatna hi inrun tir lo ila tih kan ram hma bak hi thalai te kutah hian a innghat tak meuh meuh a ni tih hi ah hre reng ila. Umm tichuanin. Enge thalai te hi nakinah nu leh pa te kan la neih ve hun te pawh a la thleng thei. Chung hunah chuan kan kan vanglaia kan thil tih te ang hian kan fa ten rawn ti se, kan tu leh fa ten kan thil tih ang te, ruih theih thil kan tih ang te, kan nun dan ang te kha rawn chhawm se, kan lawm ang em tih te hi inngaihtuah ila. Ah heng neuh neuh ah te hianin Kan ram hma bak kan ni thalai te hi thalai te an thawh kan chuan ram in hma a sawn thin a ni. Kohhran leh khawtlangah pawh thalai an awm loh chuan tar leh upa te ringawt chuan anmahni in engmah tih theih tak tak an nei tawh lo a ni. An an ngaihtuahna intlin mahse an taksa in a support zawh loh chin a thleng thin a ni. Chuvang chuan ram hmasawnna theih thlen tir thei ber chu thalai te bawk hi kan nia insiam thar kan ngai a ni. Heng kawngah hian. Inhmu chhuak ila in nge midang te pawh enge zilh hau thei tur kan tu leh fa te pawh kan nunah entawn tur an hmuh theihna tur khawpa nun uluk hian nun hi hman tum theuh ila ah a tha ang em ih thalai te kan tan loh chuan ram hi a thang thei miah lo a ni hei ram hnam hnam tam tak chim rala awm te pawh hi kan an han chhui chian chuan an thalai ten. Hnam dang nupui pasal an inneih san a, ah an thlah pawlhin tikhan an chi kha a ral tial tial a mahni tawng te an zahpui a. Keini chu khatiang kha ah ni lovin tunah erawh chuan hei Lalpan hnamin min din a, tawng hrang min pe a, heng te hi a ropui em em a, heng te hi hnual suat a zahpui chi a ni lo a, ih chawi chawi nun zel chi a ni. Umm hei tunah kan ramah tourist te an lo lut nasa em em a heng te hian an rawn hmuh a an rawn notice ber thin chu kan thalai te kan chet vel kawng sir a ah eng nge thalai ten zu lo inkhawm mai mai te kha an rawn hmuh an rawn hmuh chuan a mawi dawn lo a ni chungah te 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 chuan kan nun te hi lo uluk ila kan nun nun zawkin zirtirna pe ang u tih hi a takin nunpui ila keini Krista tlan thalai te phei chuan kan theih tawp hi chhuah tak meuh ang u kan ah eng nge he ram tan hian khawtlang tan hian tih theih kan nei a ni kan nunah min zir tur ah kan pe thei a ni tih hi hre reng ila ah ka duh tak zet a ni umm Bible a mi thawnthu pakhat kan sawi leh lawk ang a ih englo. Elisa hun lai khanin Jericho khua kha a va tlawh a ni. Jericho ah khanin a kal a, Jericho khaw mite khanin enteh ka pu kan ram hi a nuamin ah eng nge engkim hi a mawi asin amaherawh chu ah kan kan tui tlan hi a tha lo a tui a tha lo a nau chhiatna ram a ni an lo ti a ni. Khatiang ang chiah khan. Kan ram hi chu a mawi lutuk a ni. A mawi a, tin hmun hrang hrang kan lo kal ve ahh state dang kan lo kal ve na ah te pawh kan ram hi a mawiin ahh a climate a sik leh sa te hi a nuam tawk em em a ni. Amaherawh chu ahh a chhunga cheng te hian ahh kan duat thiam loh deuh em aw tih tur hi tam tak a awm a ni. Ih eng nge kan bawlhhlawh paih danah te kan tui chhe paih danah te kan septic tank khur laih danah te ah a tam mai thing leh mau kan humhalh danah te leh kan lei laih dan leivung kan paih dan khang neuh neuh ah khanin ih kan ram hi nau chhiatna ram anga Jericho ram anga mawi si mahse nau chhiatna ram ni tlat si khatiang anga kan chantir ve mai loh nan khan kan ram tan hian theih tawp chhuah ila ah. Kan ram hi a ti mawi a, a chei mawi thei tu ber kan ni tih hi hre reng ila, mahni nun theuh insiam thar ila, kan tlatna mual theuhah, kan awmna zawn theuhah, kan hma zawn theuhah tih tur kan nei a ni. He ram tan hian kan khawtlang nunah, kan chhungkuaah thalaite hian insiam tharna tur kan nei a ni tih hre reng ila, ruihtheih thil insum a tul a, tin ei leh in nunphung dik zawk. Ah khatiang neuh neuh kan lo sawi tak te kha hre reng ila ih Lalpa chakna ringin hmasawn tum theuh ila tih kha kan sawi theih tawk ni mai rawh se. A thu kan chhiar leh kan sawi te Lalpan kan za tan malsawm rawh se.